Vawiin chu hei vawiin hi ni 24 August 2026 a nia sawhthing hmunah a kal a kar hmasa lam khan damdawi Segalakzil Rogo leh Sikasilin hmangin ka kap a eng nge an dawn tia ka zuk enfiah vel chhin a henglai chhuk thla vel hi a eng awm kha nia a lo ngei khawp mai Segalakzil leh Rogo leh Sikasilin hmang khanin sawhthing tam tur ang deuh ho a eng kan ti ang chi ho kha kah kha a lo tha a ni hei tunah chuan an lo dum leh vek tawh mai chuan a eng a bul lampang eng a bul lampang a tan nge ni khang ho kha a awm ve zeuh zeuh vang khanin helaiah hian ka rawn ti lang chhin ang a hei hmanni ah. Umm hei hi mahni pawh khan hei hi hetiang hi a tam chi khat ve tho niin ka hria a bul hi a thlawn hluk hluk thei avang khanin a kap vak mai a helai hi hei en chhin reng reng mai tur an ti a tin a ngai te in a lo la awm reng a hei chu hei a ro tum tawh a heng te chu ro pawh tum chuang lo ti hian a ngai ang deuh mahse tlem chuanin a lo eng vak tawh lo mahni ah chuan eng hlarh mai a hei a bul hnai vel ami pawh hi a sap tawh chuang lo a ti hianin Rogo leh Siglak chil hmang kah kah kha a lo tha a ni tih kha lo hre tlang leh ula sawhthing te hi vel a lo peng hnem tawh mai hei helai te pawh hi hei a sang hlawm tawh khawp a lian thei sia a bul hi. Vah vel pawh hau tak tawh sawhthing hei ni awm a a tak tha pangngai ve tho dawn nih hi kau chu chu tul tukin tam lo nain mahse a lei hi a rawn nawr chhuak a ti hian han en ula awm awm a thleng pha tih te pawh a awm tawh a ni maw heng hi nih chuanin kawng zawng pawn fit li vel chu a ni tawh dawn a ni a san hlawm dan hi hian khat mup mai a. Kung hi a kawng thei a a par hi chhuah a la tum lo nge maw ni heng ho hi a par tur ang deuh ka rin deuh te chu ni chiah mahse a par va tum chuang lo. Par chhuak har ta khawp mai. Ang turu hle a ni. Heng te phei chu ka kawng thleng thleng a ni. Hei hi mahnia a eng ka tih ho kha a hnah a hnah a awm kan tih ho kha hei hi heng ho hi nia hei helai hian a awm a. Hei rawn chhuak tharah hi chuan awm leh ta chuang lo a hei. Heng lo zia chho ta a, hei kar tawp lamah hian ka kap liang a, kar khat danah ka kap chuanin tha hlen turah chuan ka ngai hei te hi a ni e, report tawi te ka rawn pe a ni e tikhan te like comment te kha min lo tihsak leh ula. Tha awm e hei hei hi ka sawhthing hmun a nia helam hi a lang kim thei la saw mi liam lampang saw pawh saw la lian a vai hian bag malsa bag 55 a nia quintal ang zawng khan quintal 27 28 a tling lo deuh a vel chu kan ding a helaiah hian tunah hian a mawngah ka awm a. A mawng lampang hi eng kan tuh hmasak na nih avang khan a eng deuh a ni chuti avang khanin kah hmasak ah ka nei a ka kap a ka zuk en a a lo sap leh ta chuang lo te a ngai ngaiin ngai ngai tih ila tlemin a lo dum leh tawh zawk a a eng ho kha chuan a zia ta khawp mai tih kha an report ni se chuan sawhthing hmun nei zawng zawng chhim hmar chhak thlang mite enkawl nan chuanin Segalakjil leh Sikasilin leh Rogo a mite pathum hmanga chawhpawlh ah kah khanin a lo veng ber niin ka hria hei chi hran hran chu ka hmang hnem tawh mai a tha an tih ang chi hi chu ka hmang kim deuh vek tawh a mahse a tha tak tak thei lo a ni chuvangin Rogo leh Segalakjil leh Sikasilin hmanga ka kah atang chian ti hian a eng a hnah rau kan tih ang chi te a hnah a rawn awm ṭik ṭek a ro ang ti tia rawn awm ho kha a reh vek thei a ni tih kha lo hria ula lo hmang ve ngei ngei ro. VS Enterprise Kulikawn Ngaizel Road ah khan an nei thin a hmanniah ka va chah a an fel khawp mai a dawr an nuam a anmahni kha lo va dawr ve ula sawhthing hun siam ho kha chuanin lo va be pawp ngei ngei rawh u tih kha kan chah duh leh a ni e.